Jibaile vekule tunchuma kan clear how tur chu kumsang ni pasari kumati chua thriller mystery movie Premonition te ni movie bulchana chuan jima chuan khopona a inthar leya chuan lindai chu surprise in an himdun le a ni te loralin lindai muhilai chu afanu no pangjok megani chuan kai thoin aparon hon hun tura zota afanu upazok Bridget chuan school tailo nan in siama ngai to thoron rila school wa thlen no chuan exerte la in secret te khoya achanu eni chuan ron bia in Thursday ni to thole date nei thote ron rila lindai chuan engni nge ti polo shilo eni chuan kar to pa ti tur nei em ti zot le in atlai don tho shil chun zomin phone chu da ta a lindai chuan jiman he na tanga voicemail don chungai thla in enge mo sui tum lai tak chuan call dang in ron ti buaya phone chu da ta de ya lindai chuan jima chu biak le atuma mase voicemail la lu zel wang chuan ron bitor chuan thon hu chha ta zoka rilo te nuwa officer pakhat ron kalin jima chu mani cha car accident banga boral thoron chila lindai chuan lo oilwin answering machine awong ai thak zo cha tholo chila officer chuan alo chil ma thelo wanga ngai dam dilin asutu truck driver po thi venghal thoshil chunzoma aka chuma mo pala biak theinan pe ina kalsanta a jiruna tak chung chuan a fate school kal chu washwain inan thlen chuan anpa in accident to wanga thi tho chu afate chu ashila trap chung chuan anin ko a anhuwa anu churon kalin afate ne in fiama lindai ro thutlenga shom ti takena thu a afaten mutnu chuan anu chuan atokan voina turvel ngai to afel turle insurance te pot ti fel turin ati a masilindai chuan chu tiang ti alain peilo tho shilin anu chuan in ti pachang turle hunin engkim athoi dam chin tho shila nemin amut san beta a lindai chuan anin nei thalak chu enin anin nei nian himzia te ngai to achwaka an thalak kwa chung chuan thuthenga chuan amu hila atuk zinga chuan akhuma harin room le lama anu chu wakawa ma se mu turalo omlo in noi lama chukin jima briefcase chu mu a tv ri shanghal bok tv rik na lam chu panin jima coffee in lai chu wa mu a lindai chuan makti taka enin jima chuan nge omzia lo zota makti tak chung chuan engma soilo no pangho ron kalin school an tlai don thonon soya jima po tho tran zinga meeting a tai che pa bang chuan kal venghal boka no pangho school a awatha le in engni nge ti le voicemail ti chu an ena voicemail alo dong lo in khal chuak le in aril ru pek lo ema wang chuan motor ne in su chepa police pakhatin ron panin chupa chu jima thi thoron shil tu khani inin kol tha afim khur taka khal turina ron chila ina chuan le te in hunglama puana phawa in palthlu in savathi to azukham fuwa in chunga identify turatlan lut ngalin savathi po chu bolho bo ma paita a chumi zan chuan an chung kwa in zanjan eya jima muthil lai chu lindai chuan en ringa atuk zinga lo ni le chuan kordang haina lo hara abula wine bottle lo ombok bathroom a chuan lithium dam doi ning chuana mu'a darthlang zongjong chu alo in khu vek bok in noi lama achuk chuan jima sun turami local khom chu zukmuta a anu le eni chuan ron mu in eni chuan a thomno thak turin ron chila maselindai chuan no pangho omna lo zota afati chungai to lo tura lo shilin maselindai chuan thil dik lo omti ina lo changa bengdai antuma in nungulma no pangho in fiamna chuan kalin megani chuan ron panbata mase Bridget chu pipua waithung avapan naya amai lo kaknoi mu chuan makati hle a enge thil omzian zota megani chuan amai engtin ma om lo thole lalfanu mel thatak an tholo shila chumi no chuan biakina buina mang tura lo kalin ruangphur motor polo thengve a lindai chuan ti swal pala om tho soin anu chu ruanga moem ti azota asia chian chak ema wang chuan kwangin chiang tur chuan bakala mi ti chuan a thi dana rap thlak ema wang chuan enan lo phallawa maselindai chuan hong turawati in anin ti boina chuan kwang chu tlapalin jimalu chu ron tla chuak ta a lindai chu in thunun theilawin atliak no pani ber mai voina hunan man lai mek chuan mei chapakhatin lataka changa lo en ring lai awa mu a anu chu tunge ni anzota lo shibik silo lindai chuan va pan nain chunu chuan kala lo tum meka lindai chuan engtia pasal chu syange ni ti anzo chuan chunu chuan amani po anin mu to wang chuan asya tholo shila maselindai chuan ala mu ngai lo thoshilin chunu chu kalta deya ina chuan adam doi bura doctor ming in ziak chu mu in
telephone buwa amingan zon chuan aming zia na phek chu lo om lawa bolho bo ma chuan a phek bo chu va mu in Dr. Rod chu bia kan tuma voicemail a lo lutin aning khar thole Monday changa Friday thleng chau na an tho thin thu an lo shila zanri lama chuan lindai chuan a fati chu koin eni chuan no pangho mutira hun te lo shila chuti lai chuan kongkarun kikin lindai nu chuan michin khat aron trai lota mi pakhat chuan lindai hne na in mersia tirna nein Dr. Rod ni thole ala shaim te ron zota ashiat lo tholo changin police pakhatin ron zui bok no pangho chu in chunglama shwai chhowatin lindai nu chuan Bridget mai chu engwang om nge an zota mase lindai chuan a shilo in soifia tumlai chuan lindai chu manin tilui nei dam loina an shwaya dokana phor betina chanchin an soya police officer chuan apasal chuni lai nia thi thole atoka an vashil tho soin doctor chuan office a thole nia local thole makati tholo soive a apasal chu thi toimo athidon mek moni rin tho soya doctor chuan ring helin police pa chu accident tak tak em tian zota khuma chuan tron betin an jacksona thil soi tum velai chuan amu hil chun zom ngala atok jing lo ni le in amu hilan than har chuan in bwal thoma sia a bathroom a valotin jima in bwalai chu nget takin avakwa a thil dik lo omem ti jima na lo zo chuan engtia han soifia tur nge shelo antuk chuan tur lindai na siam lai chuan no pangho polo kalin Bridget email hiam omlowan mu chuan a hlim hle a linda chuan skula wa thla le in savathi po bulho bo mala omreng te wa mu a in chunglama chole in phone bu chon kewa doctor mingin zia na phek po alo la in pot thlalawa Dr. Rod chu wa mu in asia emti awazota in bitur chuan thodonin lindai chuan apasala thi thole atuka harle a damalo omle thindan te thilengma asia ring theilo dan le melchat lo ten an biak thin thu te chila Dr. chuan lithium bottle chungchang ron soin lindai chuan aming alo in zia wang chuan chanchin alo zot le a mase Dr. chuan a cholo thole boyna enga monia arin tholo shil chuan lindai chuan chu tiang ba ka ni thu alo shil leta Dr. chuan suang to na mi thi tir chu thilpa ngai ni tholo shilin lindai thung chuan car accident a thi thu bok chu lo shil ve a Dr. chuan lithium chu lo cho in adin huna chuan damdoi thabera ni tho shila linda chu jima office a vakalin thil dik lo om tho wa shila khoi munai mo anfati ne na kala rotani mase jima chuan na thongai tho shilin assistant chuan ron kawa vuina muna amu nu clear khalo ni jima chuan meeting tura kalsanin lindai point in a thlen chuan adam doi hon chu ean tuma masia pai tavek zoka no pangho chu aning kotanin fiam lai chuan ruarun surin lindai chuan am thom no phote singhal tur chuan an chila ain ring lai chuan Bridget chuan dar thlang chu suina ke ta a amaya chuan hiam torin lindai chuan damnoi na shwai tangala doctor in lo en colin jima poron thingve a lindai in engkima chil fian hu chuan aning ko a Bridget po amayan thuin hu chuan an shwai ho a lindai chuan dar thlang zongjong chu puana khoin meganin amai chu aserangem tia zo chuan serom don lo thole lalfanu angme mel tha ani thu alo shila jima chuan dar thlang ke tenen felnu chuan lindai chu athiam lo ni thoshila anu chu biain om lo chunga lo ompui turina kawa lindai chuan puyangai lo tho soima se jima chuan chulha dama momo te lo shila lindai ri runuam lo chu in chunga chawin aki korip tia le khapo thler doctor contact zana mu a bolho bo ma paya thil thri chuak thutin lekha la chuaka chumi kara thil thleng chu ziak ta a jima thi tho chu Thursday a sia a Monday ya la dama Saturday an buya chumi ni chuan lithium a mu a damdoi nan da bok Tuesday ya Dr. Rod wa mu in Bridget in hliama twara Friday Sunday le Wednesday a thil thlendang ngai to letin jima chu Wednesday ya athia jima chu ron lut thutin lindai chuan lekha chu thukruwata jima chu zin lo tur chuan atingya lama se jima chuan chu hun chu kum kha chunga lo nga to thole an chung kotana ni tholo shila kal lo turin ngen ma se engatan ma ngai chuang si lo linda chuan thil pakhat ngenin Wednesday ya akalma arun kai tho turin ati a jima chuan makti deuh ma se lo ove maya atuk zinga lo ni chuan anin nei thala coin thu thlenga ahara anu mu chuan makati in chu mini chu Friday lo ni athil ziana chula chuakin Claire Francis mingan mu chuan jima office ale voina amu to ti shi chuakin anu bula chuan a chwa lok tur thu an chila Claire na chuan avakala mitui tlapur chunga kongkaron hun sakin lindai chuan a pasal chungchanga inge soitura ne zota Claire chuan engkim a shai muti in lindai chu engkim alo shilta a eni bula chuan jima na lo kopchin thule dota shil chin dan chu chilin banka akal ngala insurance le khavenin agent chuan anfate zirna le momo chu aphushuk theidon thole
kumtina jima sumda chuan ain enkolna aphuthok thei tur thole Wednesday a azin ma a jiman alo mo lo thon mel thote lo shila achunga engpo lo thleng se achungte chungai to omlawa tura du wanga athi pala poisa lak turpo alo tipung alo ni lindai chuan jiman chungkwa hmanga iziangai to achhuakin agent po chuan ranglama suman don tur anon lak thei tur thon lo shila kwangzwar tu te tlo in buina ta na poimo wati fela ina hoina fate cupcake ahon saka anuin buina chungchanga bia kan tumpo chuan engkim ati fel to thuina lo shila anu chuan makalo ti hle a atuk Saturday a voina hun man torani tor thor shilin engkimati fel to thwa shila achi rocket king chunga zuin pa in zan huna man chunzuma anu chuan chanchin ngai changin ron ena lindai chuan jima chu athi na tora danglo ni chuan tha ne ni nang rengang ti lo zo tin anu chuan jima thi to tholo shilina kalsan ta a atuk le zinga chuan jima le lindai mulai chuan fati zairin ti harin lindai chuan Sunday ni ti a chhuaka an fati len chwa pui turin ti a chuti lai chuan biakena kalin father bula chuan athil ton mek chu washila jimai ro afa tine nen fiam meka father chuan le khabului te enin chutiang thil thleng aum to thole anwaya thil thlak thleng lawa anum vek tholo shilin rinna lota te chu punlam swal na ten ul sam taka ane thin zia te lo shilin lindai ngai dane ro ni lem lo thil thalo taka thlen don wangin father chu pui turin angena ni anuna thil poimo takte wanga be tang turin lo shil ma se enge be to chu shi si lo chuti lai chuan jima le fa te chu in fiamin jima pol him le a chumi zan chuan lindai chuan jima na thok lai chu en ringin an fa te chuan mang tha tu min anon pana lindai chuan an pa chu voi khadang kwa le turati in an pa chuan mangai tho shil turin ati boka an pa chuan lom tho lo shilin lindai chuan an tiang boka tilet ve turin lo ti a makti deu hlek ma se amangai tho chu shil ve maya anu chuan in hunglama thli thokara lindai chu amin jima na va po chuan lindai chuan ama nom chin dan angai tho lo shila jima chuan anin nei to a fate nein inte po an nei to thu chuan shil fi antuma ruarun surin jiman lu tura som chuan lindai chuan hunan nei to lo thu lo soin chuti lai tak chuan transformer ron puaka sava pakha chu thi inan kota chuan atla a in chung lama an tlan lut tangala lindai chuan nge taka kwa in ngai damadila an muta a jima chuan soido nem tia zo chuan amu manga lo thi tho shirin jima chuan mu mang mai me ni thole inkima thatle vek tor tho shila atuk zinga lindai mu hilan har chuan jima chu lo om lovin eni chu awabia a nilai ni ti a chhuaka in noi lama tlan thlangalin no pangho scholar roi tur thole atoka le tur tho inzia ka mu a jima chu bia kan tuma atlang theilo akar chu le chhuakin insurance company a om live na tumani lindai na zon lai mek chuan jima chu clear chuan ron bia in room pakhata lo ngak meka jima ngoi ring lai chuan clear chuan enge thil dik lo om tina ron zota jima chuan poeti tho soin a thei to lo tho shila phone chu da tangala chuti lai chuan lindai chuan biak tum ring pa chuan a zuya jima chuan anin chu call in voicemail a luta afa te manga izia tho soya chuti lai chuan lindai mobile atanga call dongin a mangai tho lo shila lindai po thlamwang lekin jiman in puan tum lai chuan clear chungchanga sha tho shilta a jima chuan anin kar siam thata du tho shilin lindai chuan anunga tlan tho shilin jima chu ding ta a lindai chuan a thina mun tur shiat wang chuan in her turina shila a in her lai mek chuan motorin arun su chepa akar chu konglaya dingin engkim athavek to moti in an tho huaya maselin dai chuan trak chak takaron tlan chu mu in alampana tlanin kar chu asan turina washila traka mu chuan chuan tuma ma se kong khar chu hon theilo trak chuan ron suin anuk son ta a lindai mu lai ngei chuan apuak dar ta ni amu mangang chia thila thlen bang chuan lindai chu trapa thlatam takaral no chuan lindai mu hi lai chu afa ten ron kai thawin megani chuan anin son na tor trak alo thlen tor tho shirin lindai chu thawa father thu soi chu chhuakin anau pai chu ron chita dota khati zong kha he movie kan thler hole tor chu ni e